Aw, sit up kha kan ti zo tawh a, helaia side by side a ke a kan dah pawh kha kan ti zo tawh a. Chuan abdomen hemi kan dula hi kan siam dawn ta a. Chutah chuanin kan siam dan turah chuanin hei hi inchi nga vela sang velin kan dah chho ang a, aw kan lei atanga inchi nga velah hian kan kan ke hi kan dah chho ang a, chuan heti hian a ngil tur a ni, a ngil ang a, helai kha a inpawt a inpawt tur a ni a kan taksa hi, chuan hei ti hian zigzag in a kal ang, vawi 20 vawi 20 hei ti hian zigzag in a kal ang a. Chuan chumi hnuah chuanin kan hold kan ti ding ang a, aw up and down, aw up and down ti hian tiang an kal tir leh ang a, chu pawh chu vawi 20 tho kan ti ang a, kan hold ang a, kan pull ang a ti hian aw kha kha pull pull a, pull up down up down up down khami kha chu vawi 10 kan pull ang a, kan hold ang a, minute khat ti hian kan hold char char ang a, hemi. A tla thla thut tur ve nan khanin kan ankle hi helai hi kan dah khum tur a ni. A chhan chu kha khanin chakna tam tak kha kan ankle khanin min pek dawn avangin chu chu kan hold ang a, chumi hnuah chuanin kan down ang a, aw kan down ang a, kan rest ang a, hei kan rest hnuah khanin a ngai ang chiah khanin set dang kha kan khawih leng a, chu chu set li Set li kan khawih zawh kan khawih zawn ang a, chumi hnuah chuanin hian a sir leh a sirah tian a zau thei ang berin kan dah a, in ban phak tawk a kha leiah khanin in va in va down ang a tih hian in va down ang a, helai kha a inpawt mar tha tur a ni a, hei hi tia lo tih tawm loh tur hei hi chuan stretching kan neih lai reng rengin tumah hian Suk zuk zuk emaw tih loh tur ti hian kan theih tawk kan tih hnuah khanin ti hian kan hawl tawp ang. Chumi hnuah a sir lamah aw right ah kan zu tawp kha lo anih pawn kan hawl tawp ang. Chuan hei tak awh ai chuan tah hian kan man nghet zawk a, aw kekawnah hian kan man nghet zawk a ti hian kan zu hawl tang a, chuan a lehlam kan ti leng a, kha kha Second 10 kha kan duh tawk zel ang aw. Chumi hnuah chuanin he lampangah hian umm hei an ti ang a, a hniam thei ang berah kan body hi aw keimahni taksa hi a hniam thei ang berah kan dah ang. Chuan a leh lampangah pawh an a hniam thei ang berah a hniam thei ang berah zel kan dah tur a ni. Chuan tikhan relax deuhin umm relax deuhin kan awm ang a. Hei hian kan ke te hi aw han phone hnap hnap tawh tur a nia. Chuan chumi hnuah chuanin kan relax danah chuanin hetah blood circulation kan khawih leh dawn a, hetah kan lu chungah hian kan dah ang a. Hian up hei hi cycle kan rah ang a pedal kan rah ang khanin hmanhmawh miah lovin vawi 20 ti hian tiang kan rap a kan hold a kan han ti ding a a ngil thei ang berin ni theih se chuan pull down up down up down up khami a kha vawi 10 kan ti ang a hetah. Tah hian kan ti leng a. Chung hnuah chuanin kan dah thla tawh ang. Kan dah thla ang a. Kha kha vawi thum, vawi thum kan ti ang a. Chumi hnuah chuanin kan swing ang hei tah hian kan man dawn ta a ni. Kan man ang a. Kan swing ang a ti hian. Kha kha. Kha kha vawi 20 kan swing ang aw tia a rawn in buak let leh hnap hnap a kha ri thla thup thup lo se maw khan kan kan kawng ina tia a zuk a rik deuh sak sak kha a ngai ih fitness vek a ni ta khami ah khanin. A rik thlak thut thut chuanin hei kan gu te hi kan ti chhe palh thei a, kan Mat in a zir lo bawk a, carpet in a zir lo bawk a, chang lutuk ah kha chuanin a rih thlak hlup hlup kha chuanin kan kawng tan, kan mum tan khan a tha lo a, chu chu chuan chumi hnuah chuanin tihian kan muang a, kan kut hi van lampang hawi zawngin tihian a pharh a pharh thei chho ang berin kan ti ang a, chuan a kha kan muhil Minute thum vel, minute thum vel kha breathe in breathe out pah khanin maw kan thaw lut a, second thum vel khan an hold a kan dul chhungah hian kan pum chhungah chuan kaiin an thaw chhuak leh a, chumi hnuah chuanin ah a hahdam thei ang berin keimahni kan rest hian kan hahdam a, minute thum vel hnuah khanin chuan kan ah time recover leh tawh thin a ni khan kan han tho a. Lo thim deuh mup emaw khatiang chi kha a awm ve thei a, a kha recovery period kan nei leh nghal vek. Heta khan exercise warm up atanga kan tih ang khanin step by step in duh leh kan ngaihtuah ang a, a kha a in recover dan chu a ni.